Christmas par pon lo vul tran chho le lung leng do le ni hei an lo par chho me ka kan duat boka a hna te hi an nung tha nia lei thatui kan pe a lei thatui ka ti hianin ala en chiang lo tan chuan hrelo mai thea kan thlai kan chawhme then na ang chi te theivel na ang chi te khatiang ang kha e bucket a ka da a tui ka chhunga alo troi tui kha a soina ania ka chanela ka da a en chiang do tan chuan ka chenala kha ka chanela hian e voi thum vel chu chi hrang hrang ka siamin ka hria chu chuan ke en kol ta a an hna te hi an hrisel em a hna hi a hrisel lo chuan alo kuak pheng phawng emaw alo hrisel lo a par that lo phei chuanin a par hi an mawi zo lo a par hi par mahse langin a hna nalh hi ngai ve a tlangpuin ran ek kan hman hi chuanin kwa sep sep te ei chetu te hi alo om do tlangpui a troi tuia hi chuanin a hna ei chetu le par ei chetu hi an om vak lo ani heng te hi an mawina em ania an hrisel em ani ka Christmas par hi heng te hi a sen var chi kha ania tuna lang hi chu chi ni an nia heng te hi an ni tur ang an na ni chuak lova an par don chaw ani a par tur ang mun li then mun ang mun ni ang vel hi chu an lo par chuak mek ni in ka hria Christmas a chuan an lo vul tak tak anga a par tur ang hi chu an lo par zo deuh vek to in ka ringa to nei chuanin a vul tur ang hian ala vul thalova a par tur chan ve ang vel chauh hi an la par ani an hna hi a mawi em lei thatui chu kan hman chuanin poisa te hi a save ta poisa hek lo ni pot lei te kan lo du'a a par te po hi lei hi kan lo du'a ya bawng ek te kan hman lo hi chuanin poisa kan sen na thin tam tak hi angai lo thina ti hianin Christmas par chu thlasari keima tang hi chuan thlasari thlariat hi an vul thin hian ka hria a ka en kol zui zel thin boka ni pangpar par re ber le man hla pawl tak hi niin ka hria a saron te po hi an par re kan han ti viauna a dal chin hi a om har lutuk lo zawk hian ka hria a Poinsettia tiang ang hi chu a par te hen tang rein an color hi angain awh rei hian ka hria chawangin Christmas par hi chu an lu hle hian ka hria Christmas mawi tu an lo ni boka Christmas nen hian an in hme em bik hian ka hria mania ka channel video pakhata khanin ka Poinsettia then khata khan ar ek kha kan tel ve enge an te reng ka tia voi khat ka tel ve ni chu a thena maw maro chu ka ril ro nuam chia lo hrik eng hrik emaw insects hi a rawn pianga a par le a hna hi an ei kwa thina ka dah hranga tuna lang ho hi chuanin an tel talova ka chin duh hrim hrim Christmas a chuan an vul mawi dawn em ani an kumina ka phun an nia an la naupang boka an par hi a no hnalh mai a hmuh hi a nuam ani kawngpui chang'ai mah hian maw chihnih ani a lo lang hi a sen lar var leh a pink color
heng te pawh hi troi tuia ka en kol an nia an hna hi an hrisel tel em hi an par mai ni lo hian hi ka lawm na ania ka channel te min lo du saka subscribe te like te share te view te khatiang khan min lo pek sak thin tu te zong zong chungah hian lawm thu ka soya min ti phur em bawk ani nang ni pawh pathian mal sawm theuh se ro se